Thu ka thiam loh avang hian kan thalaite pawn min hauh tamna ber leh chhungkua pawhin an hauh tamna ber a nia, nang hi tlak leh duah thin a min tia, vawiin chuan ka tlak duah dawn lo. Tawite kan sawi nge hei Saiphai buai hmain Saiphai hi a lo dik tawh a lo an lo tawh a, buai hnu a lut leh kan ni a. Sangkhat Petrol 70 khan Aizawl atang keini helai leh te kan lei van kan lut thla a. Chung lai chuan khu Phaizawlah khuan Kerkul Phaizawlah khuan biakin te reuh te mai an sa a. Tah chuan an inkhawm ve thin a ni. Kohhran tak a la ding lo a ni. Chutianga kan tih vek vek lai chuan Panglai kha chuan tu kohhran tih pawh a awm lo. Tikhan kan inkai hruai tawp mai a, kohhran bik pawh awm lovin ka inkawp tawp mai thin a ni. Chuan helai khawtlang ka han kai chhoh hian hemi lai tlang vel ka han kai chhoh tan atang hian heti lai biakin mual hi Ih, in hmun kha kan duh lai lai kha awm ho kha chuan kan han perh kan han tar thin a, ka pa nen perh kan han tar ve a biakin tlangah hian ka pa nen biak perh kan han tar khan helai mual zawng zawng hi chu huam vek a saw lai thleng sawn saw lai kawn atang chuan hemi mual zawng zawng hi huam vek a ni. Mahse, kan Kohhran hruaitute khan helai tlang hi a laili si a, a tlang hi bawk tha ve bawk si a, biakin hmun atan min kian mai ta chu an ti a. He chuti nih chuan kan kian nge kan ti a, biak hmun biakin hmun atana kan inhmun en chu kan ken a ni a, tihian biakin hmun laili tha tak mai te kan lo nei chho ta zel te kha lo ni a. Chuan ih nge hmasa ber nih te kha han tia a nuam lo hi ka ti a, kan tling lo a. Kan fel tawk lo va, amarawh chu kha ngai khan ka tiang rawngbawltu KTP hruaitu an leh tan kha chuan nge kan upa te tawngkam takin thil a awm lohna hunah chuan mau pawn tawh lo an ti ngai ang deuh ho an nia. Thing tuah tur awm ngang lo mau min tuah vel ta mai mai te kha lo a nia. Ka den vel te kha kan ni. Sarili kha nia Kohhran puitling anga kan han awm ve na kha. Khatiang kan han nih khan KTP din kum kan han ding ve a, nia hmasa ber te chu dinhmun te chu kan han hauh ve a, marawh chu umm a in mualphawhna lam ni lo sela a tlang puitling ka hmang lo niin ka hria. Ka hmang lo aw, ka hmang puitling lo. Chuta tang chuan in hrethiam mai ang a. Hmasa ber chu ka ni lo i si ni. Khawmpui te pawh kan dawng ka hun lai khan kan thutthleng te chu mau vek a ni. Mau chian ka thutna han siam a, a then kha lo sawp a tikhan Warren te te pawn lo kal a tikhan kan tam tham ve ang in hria. An thu ri rup rup mai tha lai ho ka teng vel te kha kan ni a, a teng ding te atanga rawn in din chho ve hlek te kha kan ni a. Umm tun thleng hian kan changkang ta e kan ti lo a, helai kohhran hi ka inchuang lo hle ka rilru ah vawiinah pawh ka rilru lian ber mai chu aw kan van tlin lo tak e tih hi ni reng a ni. Kan hruaitu hlui rawn kal khaw dang atanga lo kal zawng zawng te helai kohhran ngai taka rawn kal chu leh bial kan bial chhung kohhran a hmeichhia te leh KTP lo kal khawm zawng zawng te tling lo tak an pan mah tak em tih hlim mai hi ka mitthla chu ka mitthla ni lovin ka thinlungah chuang a ni a awm a ni. Chuvang chuan he Golden Jubilee kan hman chungchangah hian fel hlel leh fel hlel deuh leh Dik lo lai deuh leh rel fel loh lai deuh te pawh a tam zawk awm a ni tih in mitin in hmu a inhria a. Heng zawng zawngah hian kan phak tawk a ni rih e tih khan min lo ngaihsak hram hram turin kan duh cheu a. He khatiang te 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 kha kan dinchhuahpui ve a ni a. He kan han ti bik bik a. Kohhran hruaina hna ah tual upa te khan ni leh ti khan a tling lo a tling lo in upa te khan an ni chho leh a, hetiang te kha an han ni a, tunah pawh hian kohhran puisui tak kan nih loh avanga kan tih lohna zawng zawng ah en remna in min en ula kan phak tawk a ni tih kha min hriatpui hram hram turin kan sawm tak meuh meuh chu a ni. Tih kha tawi tein kan sawi a nih chu. Ka thusawi zawng zawng a tuna tawi ber awm e. Ka lawm e.